Chanchin tha Matthai ziak bung 13 chang 57 leh 58. Matthai bung 13 chang 57 leh 58. Tichuan a chungah an lung ni ta lova, nimahsela Isua'n an hnenah, Zawlnei chu ama khaw lamah leh ama inah chawp lo chuan chawimawi lovin a awm ngai lo, a ti a. Tin, an rin loh avangin chutah chuan thil mak tam a ti lo. An rin loh avangin chutah chuan thil mak tam a ti lo. Chanchin tha Marka ziak lungthum chang 28 atangin chang 30, Marka lungthum chang 28 atanga chang 30. Tih tak meuhin ka hrilh a chu mihring fate hi an sualna zawng zawngah leh Pathian sawichhiatna kawng engah pawh an sawichhiatna te chuan ngaihdam an ni ang. Tu pawh Thlarau Thianghlim meuh sawichhiat erawh chuan engtikah mah ngaihdamna a hmu lo vang a, chatuan sualna kawngah chuan thiam lovin a lo awm zawk ang a ti a. Rambuai bawlhhlawh zawl a ni an tih avang khan chu chu a sawi a ni. Tirhkohte thil tih bung 15 chang 28 leh 29. Tirhkohte thil tih bung 15 chang 28 leh 29. Thlarau Thianghlim leh keinin heng thu pawimawh lo hi chu phurrit zual inchungah nghat lovin a tha kan ti. Milem biakna sa ei te, sa thisen ei te, sa leh lum ei te, innaih te vang ula kan ti. Heng hi in van chuan in tan a tha ang. Dam takin awm rawh u tiin Efesi bungli chang 30, Efesi bungli chang 30. Tin, Pathian Thlarau Thianghlim chu ti lungngai suh u, tlanna ni atan chuan amah chhinchhiah a in awm kha. Thu kan chhiar te Lalpan kan zat a mal min sawm sak rawh se. Zanin hian Pathian thu ngaithla leh leh rawn kuasna chu kan thupuiah chuan he harhna khawmpui te ni bawk a, harhna tia kan ngaih kan rilru a awm nghal chu Thlarau Thianghlim tih lam a ni a. Thlarau Thianghlim ti lungngai suh tih hmangin Pathian thu in pawl ho ila tih kha ka rawn buatsaihna a ni a. E, hei thupha kan chawi hmasa duh a, a tir lama chawi awm tak a nia. Kei hi kawr kil hi chu ka ri ka kil ngai lo kha, eng dang ni lovin ka hlawk khi zai tawh vang a ni a. E, hei tia ka sawi pawh hian in hre thei vek a. Hian sawi mai mai lang chuan a buai hi bik miah lo tur a nia. Kan au khawpa speaker ho hi chu an au vak vak zel kher a, tiang an au deuh khan helai kil a awm hianin min ti buai deuh leh thin a, chuvang chuan ka kil hlei thei lo va, ka taksa lam chak loh vang a ni a. Pulpit ah ten tui te ka in a, engte pawh i zai ka nih tawh vang a ni a, mi hriatthiamna i kan dil hnuhnawh leh a nih chu. Kan harhna khawmpui hi ka kham lo hle mai a, ka kham lo kan tih chu a remchang ka ti a, a remchang kan tih leh chhan pawh chu bial khuap a nia, bial chhung kohhran kan kal khawm a, tah chuan a Pathianin tun hun mek a tlangau tura min pek ve thu te hi a han sawi deuh pap pap kha ka chak khawp a. Harhna khawmpui a nih vangin a harhna lam hawi ang chi kha Pathian thu nih chuan harhna vek a ni tho lo mi kan tih rualin ka lam kha hawi ve deuh kha ngaihchin kha a awm sia. Ka rilru ah tam tak thu a lo thleng a, sawi mihring tak pawh a han ti teh ang, sawi chak em em vei zawng kha ka ngah ve khawp a, Kohhran in pumkhatna second chhuah san ula Bethel-ah kir leh ro han ti ang chi te, Serhtan leh serhtan indona suahsan a hun tawh thu te, hetah politics avang emaw a politics party kan tui lutuk avanga ringtu leh ringtu pawh kan indo ta vak vak mai te, a Kohhran pawl ram kan nih avanga ringtu leh ringtu Bible pakhat ring theuh theuh, vanram luh tum theuh theuh kan indo vak vak mai te. A a te ber thlengin a ti daih a, a thlarau mi heta zing ber thlengin a lan tual thleng pha karah pawh indona la awm zel mai te. Thlarau indo na theih kan an ti a, eng thlarau mah indo lo reng reng a, nangmahni chiah in indo a nih kha, a kha lampang te kha a han hut dang te ka chak khawp a, marawh chu kan chak zawng ringawt a kha Pathian tih kha ni lem lo a, eng a inbuatsaih ve lah chuan ka tawngtai khawp mai a, eng nge kan sawi ang Lalpa kan ti a, ka thei ang he kan tawngtai a, chuta ka thinlunga min pek apiang chu thu ropui deuh a nih pawn, ropui lo deuh a nih pawn Lalpan min pek a nih chuan ka sawi ve pawp zel mai a, ruatsang hi ka nei ve lem lo va, keimah chuan ka inbuatsaih thiam ve dan a ni a, chuvang chuan Ka rilru a mihring remruatna tur chu nise ka lam tak a sawi vak ang hi ka chak khawp a, mahse Pathianin Kohhran ho mamawh zel min pe zawk ang tih kei ka beisei dan ka tawngtai a, ka inbuatsaih ve dan tawp a ni mai a. Zainah pawh hian sawi tur atana ka rawn inbuatsaih chu Thlarau Thianghlim ti lum ngai suh u i ni. Harhna kan tih hian Thlarau Thianghlim hnathawk tih hi unautu kan dah len ber a ni a. Thlarau Thianghlim atanga harhna a ni zel a ni. Zalai a Thlarau Thianghlim chungchang bik a kha sawi vak a tum hran lo va. Ka thu tum lai ber chu ti lum ngai suh tih lai mai teh kha a nia. Khalaiah khan kan lut deuh mawlh mawlh mai dawn a ni. Thlarau Thianghlim chu minung a nia vangin ti lum ngaih theih a ni a. Minung mi ze nei a nih avangin tih lungngaih theih, tih vui theih, dodal theih, tih mit theih a ni a, chung zawng zawng chu Bible-ah kan hmu vek a ni. Thlarau thil chu ti lungngai su, ti vui su, in dodal e tih te, ti mit su tih te kan hmu vek a. Engvang nge kan tih chuan minung a nih avangin tih lungngaih theih, tih vui theih, dodal theih, tih mit theih a nih thui Bible-ah kan hmu vek a ni. Unautu Lal Isua phei chuan Thlarau Thianghlim hi a humhalh khawp a, a ti ta a. Pa sawichhia chu sawichhiat a ngaihdam a ni ang a, fapa sawichhia pawh sawichhiat a ngaihdam a ni ang a, mihring hi an thil tihsual zawng zawngah pawh ngaihdam an ni vek thei. Mahse, Thlarau Thianghlim meuh sawichhia chu a nia. Meuh tih ka sawi uar thin khawp a. Engati nge Thlarau Thianghlim meuh sawichhia a tih bik kan tih chuan Pa khan meuh a hmang. Fapa pawh meuh a hmang ve lo a, Thlarau Thianghlimah sawn meuh a hmang bik tlat mai a, engati nge meuh a hman kan tih chuan Thlarau Thianghlim hi a lo meuh em a ni tih hi ni tawp mai. A lo meuh em a, engati nge meuh meuh chu eng nge ni? Meuh chu thil dang aia danglam bik sawi lai a ni. I thenawm te inah va leng teh, e nang meuh i lo leng a ni maw an ti mai, an ti lo krawk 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 an ti mai mai a. Pu Hawla te, Pu Zoramthanga te, Pu Duhawma te, a mi ropui tak tak te rawn leng zet, awi ka pu kan inah nang meuh i lo kal lo. Thil dang aia danglam bik sawina, sawichhiat zawng zawngah pawh sawichhiat pawi ber chu Thlarau Thianghlim a ni tih meuh hmangin Lal Isua a sawi a ni. Meuh a tih chhan a nghak a, sawichhiat zawng zawngah pawh pawi zawng zawngah pawi ber chu Thlarau Thianghlim sawichhiat, Thlarau Thianghlim tih lungngaih hi a ni tih Isua sawi tum chu a ni. Mahse unau kan ram hian Thlarau Thianghlim an ti lungngai nasa, a do nasa, a sawichhe nasa a tih loh theih loh a ni. A meuh bera hi a sawichhiat hlauhawm bera hi kan sawichhiat nasat ber leh kan do nasat berah hian a tang lawi si a, kan tih lungngai nasat berah hian a tang lawi si. Unau nu leh pa hi tuin nge ti lungngai thin engvang nge kan lungngaih thin kan tih chuan kan fate an duh dan an awm lovin kan lungngai. Tunah ka fate pawh naupang te te nia. A u zawk kum sarih, a nau zawk kum li a nia. An han luhlul ve khang lak te kan buai ve em em tawh a. Awi, taksa dik fa nei tan phei chuan awi man buai aw a hlawm ve aw. Ka vat ka la hrethiam tha lo ka ti ang kha. Bawihte an ti chu chu va la rawh ka peih lo an ti va la rawh ka peih lo. Ui engtin nge lo len ang. Ka lo nui nghal nghal mai. Fa sual nei te hian lo dem mai mai tur a ni lo. Fanu vawi khat khatiang lek pawh kha kan mang ang nghal a nia. In dem mai mai theih pawh a ni lo nia. Kan nei hma kha kan lo huai viau a, kan innei ve chu kan nawi lutuk tawh mai lo ni tih chu. Kan thuam an awm lovin nu leh pa kan lung ngai thin. Thlarau chiangin mi engtin nge kan tih lung ngai thin kan tih chuan a thu anga kan awm loh hian a kaihhruai theih anga kan awm loh te, a duh dan anga min hruai tuma kan awm loh te hian Uranu tih lung mai a awm thin a ni. Thlarau thiangin ka thaw hi Uranu kawng hrang hrang sawi tur a awm anga kawng hnihin kan sawi duh a. Thlarau ka thaw Galatia bunga ah chuan thlarau rah a rawn sawi a, thlarauin keimahni a hna a thawh tum danah chuan felna kawngah te, insum theihna ah te, hmangaihna ah te, dawh theihna ah te, ngilneihna ah te, chutiang chuan Thlarau Thianghlim chuan Krista ringtute chu min hruai a tum a ni. Mahse una duh tak hruai thei i awm loh khan i ti lungngai chu ni reng tawh a. A hruai thei awm loh khan i ti lungngai chu ni reng tawh. Felna kawngah hruai che duh a, thuhnuairawlna kawngah hruai che duh a, dawhtheihna kawngah hruai che duh a, insum theihna kawngah hruai che duh a, mahse chuta hruai thei a kan awm loh tak chuan amah kan ti lungngai chu ni reng tawh a ni. Unau chu chu thlarau thian kan tih lungngaihna kawng khat chu ni sela, kha lam kha chu ka kalpui tum vak a ni lo a, kei ai sawi thiam zawk tam tak an awm ang. Chumi piah lamah chuan thlarau thianghlim kan tih lungngaihna thin lian em em pakhat chu Zan ka sawi tum lai ka uar duh lai chu Thlarau Thianghlim ka thawk. He ka chhungril lama thatna te, felna te, hmangaihna te, thuhnuairawlhna te, insum theihna tih lam aia pan kha ni lovin Thlarau Thianghlim ka thawk taksa a lo lang thin te, hmuh theih hriat theih a lo lang thin te, taksa chetna ka la hniam chi te, heng thlarau thil hnathawk hmuh theih hriat theih lo langah hian kan ti lungngai nasa em em a. Kan sawi chhe nasa a, hemi chungchang i ula nu ka uar duh lai chu ni. Uar tak sawi ka duh lai chu kan ramah hian unau harhna vawi duai lo a thleng tawh kan hria. Tun tum kel vang harhna te kha kan ramah chuan harhna Zoram pum huap harhna chuan a tum sarih nan eng hial a. Harhna vawi duai lo kan dawng tawh a, ram pum huap ni lo pawhin Mizoram che engtik lai pawh harh reng ang hi kan ni ta hria. Dik tak chuan saw lam an lui an lo ngui em em pawn hel an lo ri leh luih luih mai a, helam an lo chau em em pawn helamah chuan ruai tel lo thleh leh bawk bawk mai a. Engtik lai pawn thlarau te hnathawh hi dawng reng ang hi kan ni a, harhna vawi duai lo dawng kan ni. Nimahsela harhna kan dawn zawng zawngah hian unau kan rawn i thlem tirh zan a ka sawi thuak kha. Harhna kan dawn zawng zawngah hian tun tum kel kang harhna bakah harhna kan dawn hmasak tawh zawng zawngah khan sawi lar ber thin chu he harhna hi a lo awm khawp mai a, Kristian te pawh min ti pung a, chutiangin Pathian ka thaw lo la hmasa ve a, mahse kan ti a, mahse tih sawi tur a awm zel a, enge mahse kan ti chuan mahse pawl chhuak an pung a ti zel a. A harhna lawm zawng a sawi ai chuan harhnaina hlim chhuah tha vak lo pawl chhuak an pung tih hi a ziak tawh deuh zawng zawngah hian an uar deuh em em kha a ni deuh zel mai a ni. Pawl chhuak an pung emaw ti nia Mizoramah hian harhna a lo thleng a, pawl chhuak an pun tlat zel. Tun tum kel kha harhna chu ka riak a sawi dawn a, an pung ve lo thung a. Hmanni nge tun la tun hma kan ram a harhna thleng zawng vek ah khan pawl chhuak an pum ti nih chiah. Kan harhna dawn kha a tha lo mi? A tha lo bik a mi? Wales rama harhna a thleng a, zu dawr zawng zawng a ruak, a dawr tu te tur an awm lo an piang thar a zo vek a, a a dawr te a dawr nei tu te pawh an piang thar a, zu dawr a ruak vek an thiah. A tha an tih teh hel. Mizoramah chuan harhna lo thleng a pawl chhuak an pum. A ti nge a tha lo bik a ni. Kan harhna dawn Pathian min pek hi, Zoram min pek hi a tha lo bik a ni. A ni lo a, a dawn sawn kan thiam lo a nih ka ring. A lang reng tawh. Pathian erawh a chhuak harhna theuh theuh kha a dawn kan thiam lo vang a ni ngeiin ka ring tlat. Kan ti lungngai nasa tlat. Unanu, tun tum kel dan harhna vang lai khan a vang lai tak 2015 ni tain a hria. Tah khan kan Synod hruaitu ten i min ko khawm a, speaker ho min ko khawm a. Conference Centre ah khian seminar ang deuh kha kan nei a, kel dan harhna chungchang bik thlir dan tur te kha Rev. Lalzuithanga te, Rev. Lalnuntluanga te, Rev. Lalramliana Pachuau te hoin i Kan sawi ho a, kel tan har na kain tia kan dawn a nih tak chuan dawnsawn thiam kha a har ve bawk sia, han pawm duak duak dawnin pawm har deuh kha a awm bawk sia, hnawl dawnin hnawl leh theih bawk si lo a, thlarau fahin a then ti ngawt a, thlarau fahin an an den hring a, a hlawkna kha an vang em em khawp a, an lo dawh ve a. Aw ka nei che an han ti a, rinna chawi chuan a rin ve deuh hlek an han ti a. Chawi rin vak lo chu rinna chak lo deuh ah khan min ngai deuh zel a. Thlarau fahrin ten an ti a, sihal u ten an u a, sakei zia ten changa an ti a tikhan lam dan chi hrang hrang sakira lam dan te khan a ri a tikhan biakinn chhungah chuan Kan mit chu kham deuh si mahse harhna ken kha ni thlap bawk sia, kan do dan ang chiah si lo, kan pawm lei thei bawk si lo. A va han har tak em! Keyboard an chawm, keyboard chawm an lo awm a, khuang te chawm an lo awm a, chairman an chawm lo chu a ni. Chi hrang hrang kha, ze chi hrang hrang kha a lo thleng a, pawm thiam har si. Hnawl dawnin hnawl har bawk si, a pawm dawnin pawm har bawk si kan lai em a kha tih vang lai tak kha nia kan siam hruaitu kan speaker ho te min rawn kawm ni. Engtin nge kan hmachhawn dawn a i? Speaker te rawn bawla kual reng kan ni sia, engtin nge suna rilru engtin kan hmachhawn dawn tih ah khan hei kan sawi ho kha a ni ber mai a. Ka lawm em em ni sui chung chuan ka lawm em em su. Rev. Lalzuithanga te, Rev. Lalramliana te pachuau te sawn, Rev. Lalramliana pachuau mai phei chuan hei aia nasa hian rawn thleng rawh se an ti duh mai a. Eh eh a va lawmawm ve. Rev. Lalzuithanga chuan tel ti, Tun tum kelpa harhna ah hian engzia pawh lo thleng rawh se, thlarau fakin an duh ni pawn hring mai rawh se, sersial u an duh ni pawn u mai rawh se, sakei zia an rawn khel ni pawn khel mai rawh se, an ti te te a. Synod in rawh kan tum lo. Synod in kaihhuaina nei kan tum miah lo. Tun tum harhpharna ai chuan tu emaw pastor emaw, tu emaw upa emaw thuchhuak pakhat hi chu Synod thuchhuak a ni miah lo, mimal thuchhuak a ni. Synod chuan hetah hian thuchhuak nei kan tum lo, kaihhuai kan tum lo. Synod la kan tum ber chu an chan chan in rawn chang sela, kan ven ber tur chu Pathian duh loh zawng lo ven mai hi kan tum a ni. Chutiang chuan speaker ho pawn thlir rawh u, min han ti ta mai chu ka va han lawm em! Ngaihtuah teh le, tun tum ker vang harhna ah khan khati khawp khan Pathian thlarau harhna na thaw lo thleng a, mahse tui lutuk avanga ko khaihna an an mil lo. Chuta rama pawl chhuak ta hi sawi tur zu an tam ang miah lo mai. A mak hle mai. Ha, thim thuah nih leh i uai ni lau tih kha chu thu ran ni se ke vang a ring a, a rin pawh a ni lo va. Khatiang Pathian thu tui a vang leh la, hel a vang a ngat nge? Ka lo ti deuh kher zel a. Kohhran a leng lo, ni a inngai pawl chhuak ta hi sawi tur a lo inawm ta reng reng lo. Eng a ti nge? Kan tawnsawn dan a va dik ta em? Chulai chu ni ka sawi tum chu. Unau nu kohhran hawina kan. tawp zan hi kan sawi deuh pawp pawp a nih chu. Kan haw mai tawh dawn bawk a. Kan duh lo zawng te kan ngaihdan ni lo te do turin Pathian in min tir a. Bible kal phung kan insawi lo lo. Pathian duh lo zawng do mai hi Kohhran ho hna chu ni a. Paula ka ngai ka ti hrim. Paula hi aw ka ngaihawm tak. Ente kan ram Mizoram Kohhran ai awm siam chuan hmaan atang khan harhna hmasa lo thlen lai ram tawh khan kan ram ai awm siam chuan maw kan ram kalphung leh Kristiana kalphung hi chu a dik takin ka ring. A ngaihawm em a si. Ente Pentecost ni a harhna a lo thleng a, Juda ho zinga Juda hnam ho zinga harhna a lo thleng a, chumi hnu lawkah Jentail hnam dang ho zinga harhna a lo thleng leh a. Tah chuan Juda thenkhat khan Jentail harhna dawngtu ho kha kan hnam tih dan a intih ve a sarin tan loh chuan in harhna kan pawm ve lo an lo ti ngawt mai a, anmahni duh dan a lo kaihhruai an tum a. Tirhkoh Paul Ria chu sa zat mai a, Jerusalem khawmpui a lo thleng nghal a. Jerusalem khawmpuiah chuan huai tak maiin thu an pass ta a, chuta thu an pass chu Thlarau Thianghlim leh keinin tih kan han nem nghet a, Tirhkoh thil te kan chhiar ta kha a ni. Thlarau Thianghlim leh keinin heng thu pawimawh lo hi chu phurrit dang inchungah hman lo ila tha kan ti. He Pathian duh lo zawng inngaihna te, rukrukna te, tualthahna te, milalpiahna te, heng zawng zawng Lalpa duh lo zawng hi, zun sangunhlimna te, heng zawng zawng hi ti lo ula, a bak phurrit dang inchungah hman lo ila a tha kan ti, an ti thlap mai. Unautu Pathian duh lo zawng kha lo kan lo dawn. Chumi bakah chuan maw phurin tak hi kan inbel nasa em a ni. Phurin tak hi kan inphur tir ber nasa em a ni. A dik tak chuan enge harhna lo thlen kan duh danin kaihhruai kan tum a. Kan duh dana insum tir te kan tum a, kan fate kan nupui te ni se, kan duh dan chin tawkah rem sak kan tum a, kan duh anga insum tir kan tum a, pa thenkhat phei chuan an nupui te taksa chen a chan te kawngka te lo kalh khum vel a, then an lo vaw thul a. Chutiang chu nau thu rin tak hi kan phurh tir zel a, Pathian duh lo zawk la i pawl a nih pawhin tih dang rawn bawl na vel a i pawl a nih chuan ka lawm viau ang a, ril mi rilru hriat thei te pawh pe la ka lawm ang a, fel na zawng pawn pawl la ka lawm ang a. Bing mi lem zawng kher kher chuan kawl lo ve. Tu hi kan thlang duh mai a ni. A mak. Sawisel lama ram tangin kan awm a, bial tinah hian a tiang ni. Bial khawmpui a ni bawk a, bial tinah hian kohhran tinah hian a sawisel pawl hi a committee veng pakhat ang tiat vel hi awm vek a ni. Kohhran tinah hian maw ei lo sawisel pawl hi a sawisel lah hi kan han play nasa khawp a, hetiang mihring phurna Emotion in chawk thawk mai mai te kan tia, phurna emotion in chawk thawk a ni tia. Aw unau te u Pathian lamah phurna chawk thawh ang chuan a tha hlei hlei lawm an le aw. Zu thar kuram phur viau ai chuan tha zawk daih a ni. Pathian lam kawnga phurna a nih phawt chuan tha lawm ni. Thil hrim hrim ah han en tel maw? En teh. Bible ah hian thlarau thianghlim a thawh hi en teh. Phurna vek a si. Tunah pawh hian kan fur chuan a lawmawm hei, inkhawmte pawh kan tam khawp mai, a tawp daih dawn sia. A lawmawm chu thlarau thiangin hna a thawk ti lo reng. Thlarau thiangin ka thaw atang chuan unau Pathian thu awih phur na te a lo awm a, sual kalsan phur na te, a tan a inpek phur na te, phur na te a lo awm teh. Phur lohna enge a thawi hmu dawn ni? Pau pawh Pastor bialah thlarau thil in dan chho a, tuman phur lo. Khawm tur pawh awm lo te ni. An phur hle tur ni. Kan phur chan khawp mai kha en a lawm na chu za i inkhawm dang rin chuan an lo thu thap tawh eng emaw zat an thu tawh. A tir zan te chuan maw la thaw tlat mai. Hei kan kan tam telh telh an tam telh telh a tihian an thianpa sawi dan tak a thlarau hian min hna thawk nasa leh zual phei chuan an chuan nakinah phei chuan dar bik mai kan thu thup mai. Chawkidar pawh kal thlai pawl an thawk mai. Fur na vek lo hi fur na vek. Fur lohna a awm ngai lo reng e. Sawisel dan tur hi kan tam kan tam. En teh. Bible ah kan ni tho. Krista kal tuar turin fur na te thlarau thianghlim a awm zel zawk a. Petera te kha en teh. An thlem bet dawn a, amah khen bel tur cross a rawn la a. Kei hi chu ni se kan kan u tur ngawt ang chu, mihring tak chuan u tur ang a ti. Hei lam ah hre ve tur cross kan u lo kan ti nghal mai. Mahse Petera chuan hnial a awl a aw thlen kha Thlarau Thiangin a lo khat ta a, Thlarau Thiangin a lo khat ta chu amah khen ve tur cross lat lamah chuan a tlan a, a va pawm a, a ti. Aw ka lal cross ka phatsan lo ang che. Chu mai pawh chuan ka lalpa an khen ve dan a khen ve chiah lo, a letling zawng in min khen ve tho. A va phu reng, a phu lutuk a, khen ve tur tan tur tan pawh khen ve chak awm lo khawp em. A phu reng mai, hlum daih mai ni tawh. A va phu lo. Ha ha e khuan pawh thlarau thianghlim a lo khat in a lo. Phur na tak chu si. Kan phur lo lutuk ei ve. Hei kan team lam unau te pawh hi ka tia ka ka fiam thin a. Taksa chen a nei thei lo, an awm ve a, kan hruai ve a, a ei tha a, a phur a, thil thlai ka khawih nasa an ti. A han hruai ve a, han hruai rei telh telh a. Chhuak khat thei khawp. A chang chu hmasa taksa na khai nei ve dawn a ni e. An chhuak khat e. Thiam chuan a khawih khat khat deuh. Har hma lo thleng se mi deuh tak tak ila eh tun tum kan har na chu kan chiah nawi khawp mai a khatiang a nawi a ni ngai lo a tlang tlang lo kan deuh pe zawk maw enge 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 ze nawi enge ze tlang enge tlang chu hetiang lam tur pawh mang lo che tur pawh mang lo zai thut thut i in en hre hre in in ngeih lo zet awm hi in tlang chu. A ni chu an chang chhia te an chang tha lo chuan a nu lo kha tia tih kha nu ni ngai lo a nu zawk che a thil lam hi nu zawk a chan mi lam a nih lo en an lo nu mawi a thil tu zai awm nu zia ni tia te nu ngai lo he ka tia ka ka chan ve tawh a nih vangin A hlawm ve. Kan han bing let a, khawlaiah te bing let ten kawng te kan han zawh a, kan duh em em vang pawh ni lovin taksa te kha nen hnuaia khawrah te kan han luh lut a, hrehawm kan tih ruk ve teh reng tlangval tlangval lai leh nghal a, hrehawm kan tih ruk ve teh reng ram huai bak a ni lo ang. In han ti leh nghal mai chu dah lo hrehawm ve tawh suh. Phur in dang hi a inphur tir a sawi tur. Buaina Pathian a ni lo, mi tibuai zawngin Pathian in hna thawk ngai lo a ti buai lo reng reng. Buaina Pathian a ni lo ti awm chiah chu. Thlarau thian in a thaw atang cheu la tu insual buaina te, inhnial buaina te, thenawm khawveng in tihbuaina a awm ve ngai lo. A zawk kha rawn Bible tum chu helai mi a mi hna mi buai deuh hlek a lo ti. Chutiang buaina Pathian pawhin i lo hmu tih a ni. I lo buai em em zawk kha a ni. Kha kha ti ve tum zawk che ni. I buai lutuk kha a thawk lo zawk a ni nangmah khan i buai a ni. Ti hian an inbiak. Taksa chen te chu sakhaw dangah pawh Mosolman ho ah pawh taksa chen a awm, Hindu ah pawh taksa chen a awm an han inbiak. Sawisel dan pawh dang dahin an dang a, a awm ang awm bawk. Mahse ente Lalpa thlarau atanga chhuak e, Pathian thlarau lo atanga chhuak chu a inang thei lo hrim hrim. A chet dan ang mahse maw a thawktu in an lo tlat a inang thei lo. Mosia khan a tiang rul a chantir a, Faro mit dawihvaih thiam ten an tiang rul an chantir ve tho. Rul ve ve an ni. Mahse, Pathian thil tih theihna atanga Mosia tiang rul a lo chan chuan Faro min dawih vai thiam te tiang rul a chan tir chu a dawl ta daih zawk a. Hallelujah! Chuvang chuan Mosolman-ah pawh Hindu-ah pawh hetiang chu awm tih ni mai ila, kan Pathian atanga chhuak, Thlarau Thianghlim atanga chhuak a nih chuan a huaisen dawn hrim hrim a. Huaisen a hleng tel dawn hrim hrim. A thaw dai ang hi avang a buai pui lo a ni. A buai thlak dan chu kan thlir a ti hian an sawi. A buai thlak en teh. Hmun phat a rawn kan bawl a, mi chu nu ho biak tak sen an chang nasa khawp. Amen shh Amen shh thin ti reng mai. Inkhawm nan pa hi pa pakhat khan Pu Sawm lo ding te lo ding teh. Ka ngaihdan ni tlat lo saw, kan nu ho tak sen an chang saw a ti ngei a. Shh an ti nasa riau. Pathian hnathawh nih ka ring lo. Rul su a ang. Han khap teh. Thlarau thian na thaw dan tur hi chutiang hi chutiang kher kher chu ni e tih unau deuh pakhat mai hre lo ang. Aw. Thlarau na zawng ring suh, thlarau chu atang chhuak nge fiah zawk rawh u te tia Bible in a fiah dan tur pawh min hrilh thlap a ni. An chet zia ah fiah rawh u ti lo. Maw? Thlarau thian na thawh chu a rawn chet pawhin lut zung te kawng tha bik mai ang tih hi a awm lo ber mai ang. A su ngai lo ang tih pawh a awm lo. Engtin nge fiah rawh tih a fiah dan tur pawh min hrilh vek. Thlarau eng pawh Isua tan chu Pathian laka mi a ni. Thlarau eng pawh Isua tan lo chu Pathian laka mi a ni lo. Chu mi ah chuan Pathian thlarau leh thlarau lo chu in hria a ti mai lo. A chet dan a a ti hlei nen. A chet dan ziau ziau kha a ti lo. Thlarau eng pawh Isua tan chuan Pathian laka mi a ni. Thlarau eng pawh Isua tan lo chuan Pathian laka mi ni lo. He mi ah hian thlarau dik leh dik lo chu inhria ang a ti mai lo. A tih dan tur min hrilh vek lo. Duh chin chin a reh hun a hman ve ngawt ringawt. Thlarau a zawng ring su tih a hmai pui a na zawng hi ka ring lo tih chu hmai pui ringawt leh le. Na zawng ring su a ti a, a rin lo tur leh rin tur zawng zawng pawh sawi nghal vek lo. Chhiar zawng chip ti la, chhiar zawng chu kan duh chin chin rin lo na leh kan duh lo chin chin rin na hi kan hmang ve ringawt mai. Kan ngei zawng deuh thenawm luthlawi e lo chan phei chuan ka awih lo e ram huai bak a ni ve an han ti nghal ringawt mai si. Chuan thlarau thian ka thawi unau tu chhungril ah tih chauh a ni lo a, Bible ah kan hmuh pawhin chhungril ah chauh ni lovin tirhkohna thil tih bung li ah phei chuan an tawngtai rual a, chuan tawngtai rual chuan thlarau thianghlim a lo thleng a, An awmna in chu lo ping ta luih luih mai a ti nih chu. A va ropui em! Thlarau chuan kan chhungril ah tih chaw a ni lo. Kan awmna in hi lai khawp an rawn thawk thei a. Hallelujah! Hman deuh a lir ding mai mai ah chuan danglam teh reng nen. Heti khan i lir ding chung khan a inkhawm hian i lai zan a nih kha. Kan ri suau mai a, thupui hawngtu hawn lai tak kha a ni. A reh thei mai a mah kei kan hawi chhuak kan hawi a then kan tlan chhuak a an inchiah chuan thupui hawngtu ber pawh pawn a lo eh a va dang in va han sawi dang lam ha lei thei mai mai pawh kha a ram thianghlim tih tih pawh ni lo ngawt mai a Lalpa remruat a nih chu ni tho anga. Thlarau Thianghlim a ṭhen unau deuh heng in bei e, rawn che dul dul mai se chuan a va ropui dawn teh luai em! Tin unau te u, an leh thlarau rah an tih te pawimawh, thlarau rah insum theihna tih te pawh hi en vek ila, Galatia kha en teh, insum theihna tih, insum theihna tih hi thil ṭha zawng zawngah pawh insum theihna an biak lo a si, sual laka insum theihna vek zawng a si. Kei chu kan duh chin chin in sum theih na tum a kan thawh erawh chu sum theih na ania an ti a. Helai a kan han zai a la zo lo deuh hla hawi hnih khat han la zeuh ila chang bik thum vel kan han la leh ila chang a han la han ti ve leh ila amen amen han tih pawh a zo deuh mai tur kha ania. Zo lovin ṭan hun i tawk tawk hmak mai a. Chairman chuan hei kan ṭan dawn tawh ang a, ka unau nu pawh hei an ṭan dawn a, min sum fam fam sela, an sum theih nei thlarau vang i kha. An ṭhianpa phei chuan aw a chairman zawk kha lo insum zawk sela, a thei lo zawk zawk a insum tir a la ni maw. A thei lo nak nak insum tir a tum a, a thei zawk insum tum ang bawk si lo a, a buaithlak khawp mai. Engpawh ni se, Ula lo ngaihtuah thu. Khuril dang in kan inbel nasa em em, khuril dang in bel lo ila, bel lo sawi ila tha kan ti tih hi. Tirhkoh Paula te kha kan ramah hian a awm sia maw, partner kan dawr hmasak te kha hian ka request lam a tha dawn em? Hei ah hian tunah chuan kan ram hian kha hmana kan dawn zawng zawng kha kan chhiatpui miah lo a, pawl chhuak pawn tam phah miah lo a. Kan dawng thiam lo hi a ang tlat a ni. Tun tum erawh chuan tun tum kel kha hmatna ah khan a ropui ka ti em em a sawi chhuak a nih chu. Rev. Lalramliana phei chuan maw kha tel kha hmatna ai nasa kha Mizoram ah hian lo thleng leh rawh se a ti diam. Ka va han lawm em! Aw unautu, thlarau thianghlim in hna a thawh hian maw amah chu Pathian a nih avangin tumah a rawl ngai lo a, amah duhdan a thawk mai thin alawm. Amah duhdan a thawh mai theih duh hian kawng hawn zawk ila tha zawk lo a ni. Chu chu ni, thlarau engpawhin Isua tan phawt chuan Pathian laka taka chhuak a ni a ti mai a, Pathian duh lo sawm deuh mai hi Kohhran ho tih tur chu ni a. Mahse chutih laiah chuan Pathian duh lo zawng piah lamah hian kan duh lo zawng do tel kan tum zel hi tunah chuan Pathian hnathawh nei tur ang pawh kan dawn thei lo chhan hi ka hria a. Lal Isua kha en teh, Nazareth khua Salem-na Nazareth khua a zu kal a, Thil mak tih a tum a, an tih tih a tum lo a ni lo, thil mak a ti tam thei lo tih kan chhiar tlat. Nazareth khua chuan thil mak a ti tam thei lo tih kan hmuh. Chanchin tha kan thai ziah kan chhiar ah khan thil mak tih a tum lo a ni lo, a ti thei lo. Engvangin an rin lo avangin Isua kha zalen lo tlat. Kan Pathian zia chu en unau lu tak en teh. A zalenna hmunah a thil tih theihna a lang hmasa thin. Hallelujah! Thlarau Thianghlim pawh chu ni tho chu. Chuvai unau nu, kan zingah hian Thlarau Thianghlim lo zalen rawh se ti ka puang leh chu. Isua kan tawh thlarau phawt chu lo zalen rawh se. Isua tan tawh thlarau eng pawh hi unau lo zaten mai rawh se. Chutah chuan Pathian thil tih theihna a lo lang a, nasa leh zawi Lalpa ropui hi Kohhran hawin kan hmu ngei ngei ang. Dik tak chuan Lal Isua chu sawi ang hi ka hnam asin. Zawl lei thlan in te in sa a, an dam lai in ti hlum a, an thih hnu an thlan te in chei bawl a ti a nih hmel asin. An dam lai in that a, in ti hlum a, an thih hnu an thlan in che tih a nih hmel ram. Dam lai chuan mihlim lam det det, pitar lam det det an reng ringawt mai a ni. A par tlan ringawt hi tum a, a sawn hi tum lo, kohhran hlim lo bet tih a rawn ti ziah. Kan te kan sawi sel kan sawi sel a, an thi chiah chu maw a ruang chhuak chuan a ni te hi a ni te hi lam peih reng mai kan kohhranah chuan lam reng mai mi a ni a. Pathian fak kham ngai lo mi a ni a, Lian Boral san hi Kohhran tan chuan caan a rang thlak ta deuh na. An fak le i i kan ti tak tak lo. An dam lai kan chawi mawi lo. An dam lai kan sawisel, an thi chia. In chawimawi leh thung si a a ti. Hi hnu a chawimawi ho awmzia awm hle ni. Khatiang chauh kha kan ang a si. Dik tak chuan Pathian thlarau hian min khawih se, a tak sen a chang zawng pawn ka ti. A pawl chhuak nu khat hian a sawi thiam lo a, Presbyterian chu in tawng hian lo pawh hi a tak bik a tia. Engvangin he tak tak a ni, insum fe hnu a lo chhuak nia nia. Hei kan unau in missionary thlarau hi kan ni maw eh? Kan ram nei lo hei san miah an ti nghal mai a, an vai hat sa zung pah pawn thiam sa reng mai Amen Amen an ti nghal ringawt mai a. Presbyterian chu maw a tak reu reu leh a. Insum vek an nei maw ni? Khami hnuah sum her rawt in a min tui pawt lo fir hlak ni tak hmel a tha vel vek mai. Thlarau thianghlim kan tiam awm teh a ngaih a, tawngklian lo te pawh hi kan kohhran hian kan hnawl miah lo a nia mahse hmun kan ti zawng kan kan hawng tak tak kan ngaisang tak tak chu. Hmanah Vanlal Sailova chawimawinak a kal ang chauh a ni. A sawi thin a kan sawi leh thei. Vanlal Sailova rawn pian thar hlimah khan West Phaileng a rawn kal bawl lai kha ka nia chawimawinak Pathian chawimawinak a hmang a. Lo kal ve rawh u tia an rawn kal ve a, a hma lo inhretsa deuh a kan nih vangin min lo duhsak khawp a. An rawn thlen chho a, an lo thu mur tawh mai, lo zai lui lui tawh mai a, kawtah te nen lam an lo thu a, kan ni kei team in kan chho a. E, min rawn hmu ka, e, Mister Matei, nang ni chu inchhung aw, nang ni chu inchhung a, inchhung a. Kan thu a ti a, kan inti thei ve khawp a, kan va lut a thutna pakhat hma awm tawh lo. Kan chhuak leh ngawt ang. Min duhsak tel lung thutna reng reng a awm. Tawng hriat loh te pawimawh kan hnawl miah lo Presbyterian mahse Thutna kan pe lo a ni. Helai rawn thleng dawn se chuan rawn ru, zaikhawm lamah zaikhawm lamah zaikhawmna a rawn thleng dawn tak nasa. Maw ru, lungphun tu te awm dawn maw? A kawl a kawl a reh leh hman vek mai ni. Tikhan a awm ber zel mai ni. Nuni kan ti a ni. Tin nge ka ti a, thlarau thianghlim kan ko thin a, kan dil thin a maw? Lo thleng tak tak tur chi hi ni vak lo. Rawn thleng tak tak se, ner nasa tur tur hi kan ni tih amah hian a hre chiang em a emaw a rawn thleng tak tak tur lo a ni. Kan naute hmarcha ngen hmarcha ngen ang chauh a ni. Ka nuin hmarcha pui hi a chin tur a tia hmarcha pui thak chi hi a a hmin sen tar mai hi en tul chi hian a thil tlang a a chin tur a tia. Pawnah hian khai sen tar mai a, kan naute ka pawm chhuak a pa duh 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 a ti a, sen tar avanga tui a tui vel a nih chu duh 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 a ti a, ka pe duh miah lo a ti nge a thak lutuk a thak tih hre lo a hmel a in avang khan a ngen ve hlawm mai a ni, he bawihte a thak sia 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 a tak tak ei chin a ka ti a duh a duh a duh a ti min zun khum vel a zun zel ka ngei nasa lutuk a ka ban hrep dawn mai lo a ngen nasa ber ka bari la e a lungawi lo lo kha a ni lo. A ṭap nasa sa kha a mawi a, a pek lo a ni. Thlarau Thianghlim kan ding a, unau te u, a duh ang ang hian hna rawn thawk dawn se chuan ner nasa tur tur hi kan tam a ni. Aw Lalpa, Pentecost ni a i thlen ang khan, Mamawt Ways, Pastor mi a rawn thleng rawh, i duh lo, a ner nasa sa kan ni dawn. Engte uaiin rui ang in a sin awm ni? A hmutu zawng zawng leh a hretu zawng zawng pawh an ri uai uai mai bawk si a, a an chet dan leh awm dan khan chuan uaiin thar an rui a nih hi. Thar chu uaiin thar tih kher chu an rui nasa lutuk na nih chu a hlui aiin a thar a pe nasa em em thar an rui a nih hi. Pe engtin nge ka vang pawh ka hre lo a, ka hmu chiang e. Peter kha pai khet khet mai ni awm e. Uai lui ang mai kha ania. Khatiang kan rawn thleng se engtin nge ang? Ka haw lo. Unaute u, vawiah hian Thlarau Thianghlim chu Isua tlantu thlarau a nih phawt chuan kan zingah hian lo zalen mai rawh se. Pathian duh lo sawi tawh han ho te chuan i lo mai ang u. Kan zingah hian Lalpa thlarau chu lo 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 zalen se la, a thil tih tak unaute u kan hmu zel ang, a ropuina kan hmu zel ang. Thlarau Thianghlim chu tilungngai suh aw, dodal suh u. Ti lungngai suh tlat na nia tan chu amah chhinchhiah awm kha. Pathian chu kan zavai tam a min sawm sak rawh se. Pathian mah pawhin thu tha hle. Hallelujah Amen Hallelujah Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim kan Pathian chibai kan buk a che. Hallelujah Lalpa kan Pathian. He harhna khawmpui hi Aw Lalpa min awmpui tih kan hria. Min awmpui duh Lalpa ropuina te, fakna te, chawimaina hrang hrang te hnenah kan hlan a che. Hallelujah Amen. Mahni Kohhran ṭheuhah kutah pawhin a in ṭanpui ang che. Hallelujah Amen. Thlarau Thianghlim Pa leh Fapa ta lo chhuak. Kan lo tih lung ngaih hunah che in ngai lo ang che. Unau te nu he bial chhungah hian Lalpa thlarau in kawng hrang hrangin mitin te in khawih tawh. Nangmah khawih dan an hriat loh che pawh khan midang khawih. Min khawih dan mene an lo vangin mi te thlarau in a khawih dan Thlarau Thianghlim kan sawisel fo a, kan ti lungngai fo a ni. Chutiang avanga lo intawm in tawh te, he bial chhungah hian mi tam takin awm tih ka hria e. Zainah hian Lal Isua hming ka sawm che a, Thlarau Thianghlim le khawi ang zel che khan unau ka rawn che chhuak dawn che. Chutah chuan Pathian thil tih theihna i hmuhna tur pawh a lo awm zel ang. Hallelujah Amen. Thlarau Thianghlim Isua tantu thlarau kha chu thlarau thianghlim zalenna chu kan puang a. Hallelujah kan zingah hian lo zalen rawh se. Lalpa kan Pathian. Hnam ropui lo lang zel la, i la thawn angin chhunzawm zel ang che. He khawmpui a zawh tawh hnuah pawh Lalpa, kan kal lo min reng a, nangin min um zui la. I thusawi te kha a ri reh tawh mah se, a hun te a, Lalpa, kan thinlungah nangin min hriat tir nawn leh zel ang che. Engkim mai ropuina tur lo ni se, Lal Isua hmingin kan dil e.